indopui pahnihna laia thil thleng lar tak tak oi omlo thil maklam te mihring hwai sen tak tak te chanchin te mihring zinga che thabik em te mi hwai sen bik te thil thleng lungchia thlak tak tak te le love story te poniang ngai nom tak tak soi tura tam mai kha indopui pahnihna laia thil thleng kha heng thon thu te hi mihring te hria ta reng to tura ni hloma an lar hlom hle bok ma se indopui pahnihna laia thil thleng pakhat hian soi a hlo lo hle a engwang nge ni theyang thil ni theya ni lo a chan chu indopui pahnihna soi chuan kha indopuya thil thleng chin chhia tlak berani katitlat he thil thleng ngei mai hi tuntum video a hian kan en hodona movie velami te po a angi ti mai theya he video I en zo hian shia da zaw le zual du in I google ve pha hial mai thei bokani kumsang khat zakwa somli pathum april ni somthum jing lam kha ni a sanghaman tu Jose Antonio Rey Maria hian Spain kam Atlantic tuipuya alonglian fakalo hi khal chuaka ani hi sardine spotter ni ina omzia chu lunga achuanga tui uluk taka enin sardine anti ngate chi khat a khoma omte azuk zonga heng sanga te hifit som ni vela thu kan omtlang puya azuk mu chuan abulami athurwal puite shilin signal pe fatanga annin lenin anman ta thinani Jose hian ahna hi ane so ema he an khwa punta umbria khopuma hian athiam berania ti theya he an khwa hi sangamante omna khwa lian lote Spain rama chimlamami ani ma se hemini hian khwa in azir lo ba ka du angin tui a fim lova Jose hian sardine sanga te chu a mu thei lo hle a ma se amang ang chan tui vel ena an hoi kwal vel lai chuan a omna tanga hlang reng taka chuan tui chunga lang thil mak tak mai hi a mu a atir chuan ram sathiron lang ta ani ina shia a enchar chara tui phone chuan ati chereng bok nen tui phone kara chuan he thil mu tuya lo lang ve lop hi arong a engani ti awa mu theya anga event tak riaw wang chuan he thil mu lam hi apanta wa bel chian nge yatum a nai zela thil eng awa mu kha life jacket ani ti a sheta a omzia chu he hi ramsa ni lovin mishing tuya lang nge yani Jose chuan mishing ani ti a shet cha chu a thin a phuta dot tota latba ka chan him nge yangai ti ina pan zela hawa thlenga a ena abel chian chuan chan thei ani to lauti awa mungala he mishing a mu hi alo thi to a sipai ko trench ko ta ha a abo khub zong in na lo oma ti chuan Jose chuan azuk bana ati jang thal chu arim po lo chetran boka a mela en hi arap lek leka a chan chu amit chu a khura thuk na sa ema a khabia te chuan thil enge ti po shiat lo mulni si lo hi lo om nuala aru lang lai te lo om bok nen mang ang taka ang hian a mel en chuan a mu theya a thil ton hnung ber chu thil rap thak takan nge yang ti ang mela puani chuan Jose hian thil dang a mule he ruang kuta hian cheina in thlunga oma a hrui chu tuilama azuk lut boka he chen hrui hi apot zela briefcase apot chuakta he briefcase chunga hian a honna tur ko alo om boka chuan tuna thila thlen mek lai hian kumsang khat zakwa somli pathum ani angin indopui pahnihna akal mek ani Europa Britain atagin Russia thlengin khovel mun shanga arwang mu tur hi chu tam ema abik takin indona athlenna mun le bul vela te ruang atama tuipuya ruang hanhu ngot mai po hi thilmak em ani lo ma se Spaina Jose omna an chena hian he thil hi thleng ani a thil ni om reng ani velo Spain khan indopui pahnihna an be velo an tel velo indo a om velova chuwang chuan sipai thi han mu nal mai hi thil mak takani Jose chuan makti takin he sipai thi lo lang le a briefcase hi a en le de orenga makati tak set ti chuan har chuak thuti na bulami te chuwain a thil ton chu hashilta a he ruang hilak chwa pui turin a soma ma se sanghaman tudang te ho chuan an han mu ve chuan ai
kan pui thei lo che mit thi hi kan khoi thei lo an ti tlet bok si hoje chuan ruang chu ofwani na kut le lamina long chu tikal boka waw kam ma thlen pui ta sanghaman tu dang ho po chu hoje a thil mu awang hian an lo chi ai noi ve a punta umbria khwa mi te po an ron kal khom ta hoje ale arwang mu chu an hual thupa an sira Spanish sipai ho po an lo training ve me ka becha mi pui pung khom an mu chuan an wanga event vata an va ena ruang an mu chuan emi hi tunge ani ti chuan bel chiang ta vata Spanish sipai te chuan a ID an hu ta vata aming chu William Martin ni in British Royal Marines Major ani a chubaka Combined Operation Headquarters a rorel na atel thina ni ti an shele a anni ho hian na ti te ram nei le lak china commando te an tir thina a commando te pon tel veka thuruk le thil tam tak te ruwa man na ten soi thina a kot an han en le a chunga a thomno zong nen indo tura in thuwa mani ti an shetheya ani hi an lo ruwa man lok na commando raids an in be ilaya thi ani an ringa ma se ataksa hian sham shei nu male silaya ka na te engma omlova an rin le dan chuan helai vela hian thlona in ron thlokanga a thlona hi ka thla kan yanga a thi chan ta ki shia thei ani lavania ngan ti a ma se thlona ka thla ko omla report engma a om chuang bok si lo ani na taka chuan Major Martin heta aron om top hi an shithiam theilo a pocket velan han endik le a thlala ka lo oma mei che thlala ka ni black and white thlak ni in hei hi an thlak mu tak chu ni a mei che du om tak mai ani a thlak nunga hian he mei che ming ni om tak mai pem ti hi a in ziaka he thalak bula hian lekhati khor to hi lo omboka he hi bil ni in Londona night club bil ani a nithum liam ta ami ani chuan receipt pakhata omboka lunghlu zungbun engagement ring in huala zungbun leina ani a Spain sipai te hian thilung chia thlak tak mai ni in an shia alang vek Major Martin hian pem hi amangai ni in alanga an in hual deuh chia ni in a shiat bok tuna chuan thita a mangai na lungchia thlak tak ni nge in an shia ni an lekha mu zong te chuan thlepa a pocketa chuan an da le ri a an ti le turan ngai tua ta a ani na taka chuan he indopui pahnihna hian Spain te hi neutral an ni an bei velo he ruang hi British sipai ruang ani angin British a thon turan ni ma se heti lai tak hian Spain hi dictator Francisco Franco enkol na nuaya oma Francisco Franco hi a neutral ve hau lo ani na taka chuan ani hi Francisco Franco hi tuna dictator ani thei chan po hi Nazi leader Adolf Hitler apui inawang ani tuna chuan Francisco hian Hitler hi engkim thuruk ashil vekthin chuan tuna Spanish sipai ten an pu te an biak po a he sipai thi an ti dan tur hi an zo chuan he British sipai hi British te thon ri lo turin an lo ti a chuta an bul hnaya mi thi da na da ri turin an ti a chuan heta hian Spanish dictator Francisco agent ten an ron endik phut don ani ataksa mai ni lavin Spain sipai ten an la hon mi alo akoda in hling briefcase te kha an endu a Spanish sipai te pon an thuang chuan an ti a Major Martina bana in zom briefcase chu agent te chuan an hongta lekha pathum British military leader te zia an muta a he lekha an mu che hian thil enge mot takan mu chuak tian sheta British sipai ani a thi hi Nazi te be ilaman ni rei lo te ya he lekha hi Adolf Hitler do kana om taran mai heti lai hi kumsang kha chakwa somli pathum April thani a Hitler hi abuai mek indona hian ne na changdon lovina in sheto anni Nazi te hian Europe zong la deuh tho to ma se an ma ni be tulam an chak tran tlat Hitler hian an ram lak to china hian US le British te chu na takin an chedon ni in Asia a an lo in ring lok lawani hlo chuan he indona hian ne na an changdon lo ma se Hitler hian khoya ngi an chet rup do na shilova chuan heti lai hian hetia US le British te chet dan tur le an chet na tur shet tum hi an ngai twale buai pui berani Hitler noya mi mithiam ber te chuan he in be na hi Sicilia
Italian island a thleng don ni in an hria Italy hi Nazi te nena inzom an ni a chuan Nazi spy ten British le American te in biak na an hriat ruk na chuan Sicily Bay an soingun em awangin Sicily hi an rin hlel perani Sicilia hian an ni don ani nge yang an ti to ma se Hitleran hele kha pathum hi an entawang wanga Major Martin a briefcase ami hi engki madang lamta hele kha hi British military alu ber dan sign veka Sicily Bay antum na chu dot vek ni in an phone na chi ten an lo ngai thak ruk kha an lo she veka khata khan Sicily Bay an soi reng na chan po an ma ni ti buaina na an ti chawalo ni Nazi te khan an lo ngai thavek ti kha an lo she veka lekha hian in sia ka veka an thu soi te po an ma ni bum nan mai mai an ti lo ni a o Sicily a nilovin Nazi te thu nuaya ommek Greece ani mel zanga a hla ni a he thu Hitleran a chiar hian a hlau a chan chu Greece hi Nazi te an chaklo na berani ma se Hitler hian a chiara a sheta lottery dong ang velani hele kha a chiar ma luk kha chuan ama an ron be na tur tak chu an rin thu mai ala ni ri a hetia an ron be rup hi indona a ni le ni lo shil thui em tu ani boka khoya tak nge an ron be don ti hi an ta na poimo ema tuna chuan khoya tak nge an ron be don a sheto Greece hian an chaklu tuklo ma se inti chaknan te in buat sai nan te hun an nei don ti chuan me ni som pahni kumchang kha chakwa somli pathum mani to a Hosea sanghaman tu in British sipai ruang punta umbria a mo atanga kar ni vel bor liam to nu ani chu Hitler chuan a leader te zong chu military detective athon ta a in be na lian tak machon turin Sicilia ni lovin Greece in buat sai turin atita German how tank an indaw na motor te chuan France atangin Greece an pan supa chuan German sipai sing chuang te chuan Greek how beach te chuan indan na inven himna bang turan siam chau boka tuipuya ala chuan German U-boat an da a helong hi indopui pahnih lai phei kha chuan pui takani nun na tam takala tu ani a englong po kap chevek turina in ring vek to a omzia chu Nazi te chu anin ring ta ma se July ni kwa ani a omzia chu thani aliam to engma thlenglo Greece po Sicilia po inbe na thlenga omlo hemini thau July ni kwa hian sipai tlem te jingami pakhat hian lekha aziaka Sicilia hian sipai tlem te chian omto a achan chu Greece sipai tamjok thon ani he sipai Sicilia mi hian anu lekha to raziak meka Sicilia are aziate aziak zawa ada thachia chu pon lama thil ridur mai ring em mai chu sheta atlan chuaka van lam kol wa en chuan a ma a polmoi em kha alaudum veka akhuna sa ema a mu chin zong chu a thim hul veka a khului luya indaw long tam tak an ron kala mu poka an lai puite an silai te an ron ka pa dur boka hei hi ni in be na turu Sicily be na chu Sicilia sipai tlem te hi an tom na hmuna takin an ron chuaka an en chuan an hne don lo an tam lutuk an nian tlem si an shevek an din hun tur tuna sipai anu lekha thon tur ziak pa le a sipai puite po hian ding to pa an sipai uniform an phela an tlan cheta ti chuan sipai dang po an tlan chede uveka British le American te in dawlonga ronkal te chuan be tur mang an nei talo sam takin Sicily Italian thliarkar chu an lata a Italian Sawrkar po pai thla kan ni Hitler khan Major Martin a ruanga briefcase chunga lekha khan an indawa chakturin apui turanga ya ani na taka chuan an top na tur bulchan na alawni zok dai mai Major Martin a ruang Hosean punta umbria Spain a mu kha an mu angkha alawni mi alo ani na taka chuan Major William Martin kha a omlo taksa khachu takani a mithi takani masi a taksa ID te engkim kha alemani a asiam tu te chu British intelligence officer finglutuk tak mai pahni te Iwan Montague le Charles Chumley te ani he until ti hi operation mincemeat ti in an phua thil danglam idea dangalam takani a
ropui takani Hitler rabum nan liaw siamani an shevek Spain neutral rama an tuipuya British sipai ruangan mu chuan British lama an pelet don lauti an shia German an pedon Spain le Hitler te kha arukin an inzoman shevek Major Martin a kote a ID te receipt te thalak te kha German te bum na tura ang thei ber tura ruwa man vekani Major Martin po kha military rank sang ve tak mayang khan da ani kha ama kha anarina a briefcase te po an check ngei nan chuan a ming po Charles Chumley le Iwan Montague te khan a ming te kha ming ko mon takan phwa saka Bill Martin ti in khati lai khan British sipaya khan Martin ti an tam ema Martin an tel khan alemani ti sha ta hardon ani ti chuan a chikim zok le bil chian dol ani le zwal nan anun mega thil thleng a hmangai na thon thu te kha an phwa tela Montague le Chumley te hian an staff zinga meche pakhat kha love letter lem pem zi ang tak ti a ziak turin an ti a Major Martin tan khan ziak lemin Indolaya anin hmangai na kong harsa ti ziate ziaka lunglu zungbun leina risite a ang thei tur ber kha ni mai heng ruam manna intelligent officer pani te dan siam fing tak mai awang hian Major Martin kha atak nge yani ti anrin pha ta hial reng ani kha ani na taka chuan atak sa kha chu kumsam thum palimi homeless in nei lo ni in London a cheng ani a Glendor Michael ani Michael anun hi har sa ve ema athi dan chu sazutur changa lo tel eipal wang ni in an soya a then chuan sazutur kha ama ei lui ani an ring bok ani mi thida na an tak sa chiat lo na an da avo na a om renga Montague le Chumley ten an shiat khan atak sa hi a thadon berin an shia a chan chu tu mana bauti an shedon lo arwang po nga event tu nei lovina om reng to ti chuan he operation means meat an ti hi a hlo tling tak zet Hitler khan London a homeless ve mai kha British sipai reng sang ve tak thuruk thatak mai kenga alonga ya indaw na po achan phata Sicily aya Greece a thlonin an lova in chek ta vakani kha in bum na fekani fing takin an buma Hitler chu achak talo he homeless Michael hian annun chalo le she om takin amanga lungchha thlak takin athiboka ma se athi nu hian Nazi te ne na a puitu langsar takani vo innia po hian Michael than Spain a hian Michael London homeless hi official takin British military officer ani ti ziakani chuan Montague le Chumley te po rang taka promote ani a an fin na wang hian an lar pha le bok